bela meri ka wanga lo lut da ringai kia nga chuan da ringai thimpui no ni le changtui tak ron la ro sap no ngat khan o ti ta deila kha thlathar pathian ni ma saber chu ko ran upa thlan turan tia nang tunge thlan iril ruk keipo kan pastor khan min soi mu dewa tling ve thut thei chu kani an tia campaign ni chia chong si lovin amale ma chu in seilu a hain tuma ari ru chuan no vote no loan ani mai ati thunga chuta loan deal tu pa la chuan pulhuna so alar dewa athamayang chu baka pulhuna nen son nu te unaw kan la nia han tlan che san thei chi ani tlat lo alo tia chu vele umuanga chuan ka signature chu avan na lo ro ka san sual tlat hei chu pu phungan apom lowang kan sel leang form thar ron siam le mai che dar ngai thingpui po kha siam le lo mai ro atita lon ron deal tu pa chuan khai a avan poi ve hei che hi form kan nei to ti sin alo ti bui buya chuti lai chuan punkhor city lama po range ka chu athil sual tia ain thiam theingang lo aniang ain surrender ta a serif chuan nang hi lo ni mo kan zong na sa che sin alo tia thuthil tu pa chuan hei anun sual te sima pathian hnen lam ron pan ania nang ni pon ngai dam na sang tak ne na in lo lom lu angai don ani tin alo dil sak vea kota achung thuan real ta mi tho chua sai nang fak thin klimen sang tu dai hi tharuk chung rim taka tang turin thu ka ti thluta tin achung thu an rem sakta chuti lai chuan mi pui zinga pakhat chuan a ril ruin hetiang ho hi chuan simrei tak tak ngai lo ti thunga range ka chu tanina ang khung taran mai thurhil tu pa chuan avakana thlaphang reng su krista inei to englai poin om pui reng don chen ni kha hei bible hei hi inun kong sil tu tur I thian thaber tur ani yang tin bible an pia range ka po chuan tuna chuang krista ka nei to ka chunga engpo lo thlengse kalunga oi zelang lo ti vea ranga tan chuan lungin chung chu bible college ro pui takalo ni ta trong trai na ne na ti tak zeta be ani boka ma son chakhle tun ma a hria thiam ngai lo te po tuna chuan alo hria thiam ve ta ari ruin ka chho hun chu na ka nga don hle mai he chan chin tha hi kapuang na sadon ani tin an ngai tua chuti line pumo po chu ala nei nung ri boka mutai tu ala nei ve zela I so hi local thudang ti ero chu hlau khop mai nula kwa chung chuanin a bel chuan medria dar ngai local te tinan auzia dar ngai po chu lo dak lut vat yes boss enge ni ta antia pumo chuan kan chen hi anina vatharo alo tia dar ngai chuan aril ruin he nu hi chu chelo deuh sin abu ro ka ho na po ari to tin lei ngai tua chuta nulakianga chuan dar ngai chuan kha nangni chu nuam in vati her big ve pumuang ni ve hi cha kom kher mai antia nula chuan setup ngoi chip chamla ani mai alo tia dar chuan ani lo lama atlan pui ta dai mai nula chuan hey driver stop khoilama nge gang kaldon helam hi kan in lam ani hleinem ya ta em ni ron tia ron awa dar ngai ero chuan ril ruin hello derang ani lo lama tla pui deyang ris twice alat zui chuta nula chu la au zel hey dingro engapie khalamai tlan ivamol he hu ve kilero stop atita chula dara chuan rampa leilenga adin pui tamai chuta nula chuan engatinge idina tinan zota dar ngai chuan adi zilatliak tak takana dingro iti nilom ni nichina kan boss ne nei nom dang khachu in hmu nom dun khop mai ilo chelo nge mai an ti zuya
nula chuan zak tru chung hian I zak theilo an tia dar ringai la chuan nangalom zak theilo khatianga han omte chu a za theilo thlang fiao zok lo mo tin alo zot let khau maya chuta nula kianga chuan ka tong thei ve zuwa zuwa sia naktuk chui lar dong khop mai ipian te kha alo vat na reng reng ve mole I mel chu hi ka lo mu thina du thu sama ria chumbat an tiang hi ini berin ka hria khoi mo min lo so vela tu hne na ma ka sei lowang ti pai nula chuang kwa vela nula chuan alo hnar deuh ani nge yang ani chuan a thae naktuk chu mi zong zong in ichan chin hi an sei luai luai don ani mai tinan chimbuto ya chuta nula po chuan katen lutuk che mron hnai su ani le lo la ding te I sei miel lowang mo alo ti ve ta pumuanga biang lama po pumuanga chu ko ran upa ta na kompen ti ti ta kem ta ka in khom tur in chung khat leina hnai te po khalo hril ula min vot vek tur ani katling tur an ringot tlin lo chuan poizo kang atia thok tu zinga pakhat chuan ko ran upa tlin atum ve ni mo ai me lo ve alo tia chuta nula ho kiang lama chuan kalphein nangni ho kha invanui na save katu sei khain shem thathar sunday sabera khian ko ran upa thlan tur adia min vot vek don ani kha katlin vai chuan in hlopo pung mai the ni an tia nula ho chuan food support ti na lo changa nula pakhat chuan iwa campaign na som ve ko ran upa thlan na campaign ngai hleinem alo tia pumuanga chuan ka campaign hleinem kain advertise mai lom tin lo changa chuta nula bok chuan ani le thling le lo la enge niang tin an zot le ta pumua chuan ngai ko le ni mang chu tak takana tlin lo thu an sei ngai lo trong kamal som lo ani ngai katling don ro pui rap thak an tia pumuangan puka padam lo avakana kha ivadam to mel hru hru ve an tia puka pa chuan ilo leng ani mo kha thuro dam deuh to hei ka thato khop mai duduin ka che thei to alo tia pumuanga chuan thale pathian ni ma chu ladam lo la ka du an ti ta chot ma puka pa chuan engati mo ka va thiam lo ve alo ti ha chuta pumuanga chuan englo wania imiron ang khan kan pastor so ka kom ve ta zo zo wa hei tuna phei chuan upa min hlan kai tum ani ome thathar pathian ni ma sabera khian upa thlanna omdona chuta chuan thlin nge katum ani chuwangin serif ni hi ala thul tlat serif ni na nen sum nen nela katum ani an ti deuh dua puka pa chuan alo ni tak chu itling lutukang nang niang miro puitan te chuan tlin har savak ani lawang tunlai chu anei nung deuh te le tholom thon hnem thei thei hi upan thlang to mai lom a hu phur om vak lo chu tin lo changa pumuanga chuan ma se mi pui mar kan devel hian pulhuna son du deuh tlat mai keila chu hei mi thar mai kan ni sia chanlak ve fe angai don ani nangpo in thlanni chu I vuwa wang te nen kim takin in ronin la rang chu kala har sa deuh iti le ka four wheelin karon pick up mang che an tia puka pa chuan uluna ti ang reng te so zong kai lo khop mai mo mana po atling ang an tia atling chuang lo atong thei ve hle ringot mai ni athu te so dunia alo ti thunga pumuanga chuan kan pastor berin min support lata tlin lo chu kai ring mi alo mani khang contract na te kai impia baka ram thin tan cheng sang sari ka thoto bok mi pui lama tangpon fakna rimoi ka dong nem tlan viaw sin anti zo zo puka pa chuan chutiang te chu tlingsa in mai ma se upani hi hlo om mang si lova buai ve viaw na ania I thok pe tak tak don em ni tin an zot le ta
pumuanga chuan tunlai chu mingbula upa handa te hi inti theina takan hmang towa handa ve reng reng hi ka du ani baka upa te hi chu lo sual deuh thin ma se sual lo tura ngai khan ni ve hrim hrima kor tang khan du ve deuh mai mole ani le o ka chu san liang che dam ma lu tuk lo tur ani kha alan ti zui hra ma uka papo chuan chuti mai turem ni la thula thimpuite kan lai inang chu tin alan chel khomoya pumua la chuan ka tholak lo to an ti tlata ari ru chuan ma zonga soimang silo chodon ve le a thingpui in saklowang atia pumuanga upatlin tum chu om hle hle thailo a phi deuh ruai rang mai pastor kianga chuan pugos kha yommo upathlana hnai to sia tite minhang kompen puite miti pui fe lo chuan pulhuna so atling don tlat mi pui nan du riau in ka thria tin pastor chuan som ta chot ma pastor go sa chuan le tamai mai thina ko than upathlana kompen om ngai lo dana ni lo tin lo changa chu vele pumuanga chuan aruking kan ti don alom aruka kompen te chu mi ti lo dan po ani bi khlei nem tin lan changa chuta seichun zom zelin khopuya te phei chuan tang om hian an tia aruk hian an kompen sup thina sin candidate list te poi siam hial la thain kring chuti lo chu vote adar sarlu tukang katling lovang ti khlau viawania nge ro sit anga min danel mai don tin an zota pugo sa chuan chutiang om ngai lo ko ran thil hi chutia politicalize vakchi ani lo tharau lam thil ani tin lo chang tlat thunga pumwa chuan ma se ti sa le tharau hi da ran vak thein si hek lo anin zom tlat alom engdang ani lo min va kompen puila ne mai democracy rama te hi chuan kompen phal lo ti om ngai lo kan ti da na piang hi ti da na ni mai ti pain dokan chu an thut pu ka pugo sa beka tak chuan an tau tir ta chor mai o khai ka ti pal an tia chuta sorry lutuk mi ti pal ve te engloania khulai khuan chung ko hungong reng tak mai kan ko thana ron lut du hian oma zukla lut mai ila katia baptisma te po kan chatir ngal mai anga thamai lo mo tin thlung dek chian an zot ngien ti tia chuta se chun zom zelin kan chet vat lo chuang ko randang in min chet khal dai meang man mo tha alan ti zuya chuta pastor kianga chuan aril ro om te chu se chun zom zelin pugos ka thu hi oi hle ma ro ko ran upa ka kai ve chuan ilani hlo hle ang sabram khoilai emo birmingham po an mai thei chuta chuan church administration ilazirang ti dang ka hrialom upa masa te ho an zeilo ema ichang kang theilo ani hi pastor ni mana sabram kal nge lo te hi chu atun lai lo I thu soipo tu ma nan ei lowang sabram thleng phak lo chan chen tha te hi chu min enga ma an ngai to lo an ti deuh zo zo a ti chuan an chok du ta pumuanga soi nei da chuan an kal ta nge ya pa ber chuan he nang ni pahni chu inva za om tho ve lo leng ro eng thu nge ni ta alo tia nu ber po chuan te tlat cheu chuan nang ni lo ang taka alo ti ve boka pastor chuan engdang ni lo ve hey kan pu hian izuk kan te ang atia kha indam tlang mo tin an zota pastor bok chuan hey pumuanga hian kan ko hrana ron om ve du ni om tak kha na sei chewa inti tak em ni inti tak ani chuan tun hi aram chan lai tak ani ang tin an zota pumuanga po chuan Jordan tui nge ya baptisma chan kha idu anilom ni hey kan ron khai sin antve boka pa ber chuan apoi to play name alo ti thave maya chuta pastor chuan thlathar chol ni masaber khian upathanna omdona chuta vo nei man nge tur chuan ka du chewa
hei kan ron thok rup mai ani in rem thei mai lom ni kan ti ni an tia nu ber chuan rem te chu reme ma se chu ti ma ti them ni don tin lo zot le ta pumuanga chuan kan pui thiam hian a sot ka ta thiam lutuk alo tia chuta seichun zomin thu fa ra te tlem an zot ang chunga Jordan twin in lu a han ti hu deuh nin nian bok anga kan zo ani mai tin ke hian a phek ro puya in hming kalo ziak lut ve zel bok anga ti chuan vanram visa in nei ani to mai vanram visa nei to te tan phei chuan ka benga ol sam lutukin lon an pu thei le nga bok thil tha sin nang ni chung po relo te in changkang ngal ok ok mang tin thiam takin an seizia pumua chuan a sei ro tui thiam bok aniang an samte po a hu ve ta hliam mai pumuanga chuan pugos Jordan tui kha ren deuh ro midang pon an la duang a choina a hlat em kha alo tia am baptist pa ber chungka pa ber po chuan pastorina tuina alu an lei hu lai chuan Jordan tui chu avoda na dang zak mai vanram chu kai chiang feang tin alo ngai tua ve a chuta pumuang bok chuan o ko ran upa han ni la in chung kwa hi sabram tan pui nan dil sak cheu ka van chak tak em tuna la chuan engma ka ni si lova an ti vela ti chuan member thar enge mozat a phek rupuya an sia hlun hu chuan pumuanga chuan ani le ikal le zelang o Jordan tuipo hei tlem chu la om hi kha khai le ro midang pon an lama mo zelang an tia pugos chuan a ril ruin Jordan tui teu lo lutuk pumuanga kom chu dot kan sei mai don ani om hi tin aloi ngai tu thunga chuta pumuanga chuan hanwa chhuam meu chuan member pakwala in kan pun bel mai lom ko ran member pun chak duna awanga fa nei treu ti ve khazong a sexy lutuk a gospel lo han soi moi vak chi po ani lo kha khung lai vela phu khuan ramlak tur hual kala nei nu sin ni danga kan la zukal le don nia an tia chuta pugos akia bok chuan pugos kan hlotling thokhat to boka voina tan chuan du tok ri mang o kanidari kavatlo lok teang lon lak te kha du ve ni om tak kha nei soya kavat chiao aw lok ange an tia pastor go sapo chuan nie kepo upamuana dam lo to lok ka duwa kalo han chowange minron lam chodon nia ma se revak lo la lo ti vea ti chuan kanidari saluna chuan pumuanga chu avaluta kanidari salun po avachang kang sot ve pistol pai ka phal sak china chuan western zai to malom heti tur hi ni kan seref ve meu chuan kan thang ok mai mo tin angai tua chuta arin kan tlangwa te lung ti o hi tha sin election huna min support tu tur ten ni si atia pi ber chu amuta salute pek pain hello kanidari zaom lutuks kha dam zel mo khoimo palang khachumin pela antia kanidari chuan nang pa hi karon lu to lowang iti anilomi engatinge ron lu le si tin alo vo khurkhura pumua chuan khang te chu kan ka kwa kan ti ve ma mai ni kha in te na lo chuan khoya nge kan thluk lu chuanang ilo thabar mai tinan tlon vela kanidar chuan lungoi lo mel tak hian poisa ba thin chu har lu tuk mihring hi chu kanga sang vak hlei nem tun china chuan ba chuan kain pe thei to lowang hriamo antia pumua chuan balove bat pui kumpo thleng se ka badon to lo ranks ka poisai badu zok lom ni tin lo zot le ta nidari la chuan du lo alo ti bung huta chuta pumuanga chuan khoimo hanti thuai te khilai khian kan pui thiam min ngak rengania tun ma anga zudora thutung ru reng man kan to lo antia chuta ril ruin tun ma te kha chuan kanidari hi
kan mutoi ve thin te khale kan ri wange kan ro wang alo che pher phur nge mai upa ka thlin vai chuan henga te hi chuan ka lut kha to viawng mole tin chuta min van mel rum ve grei luwang ka khul thut anga hladewa ka rui de don an tia aril ru bok chuan upa ni ma tangin mi pakua lai al rama kan senglut thei me nia wana kra ka chakla lukhum chu a cha don te a cha lutuk chuan ka tia angai to lai chuan apia lokomi te chu an luin ti buai an nge yang pakhat chuan ovin deuh tak hian enge chu chui huat viawa min chaw ani mo alo tia pumuangai ro chuan aril ru la kom chun zom zelin khum reng pei don lova chu wangin a ti pan deuh nan zu hi hmuang ve zeu zeu tur ani ala tia chuta hanri deuh hlut lam te lam chu han hoi phein chu mi te chu an oki wa sang sot ve in sual an chak ani mo in sual ru pistol te po in pai kha pistol pai mana in ka ngei lo te chu a pa lo mai hanin kap thoi thoi tu a him china tang hia ka lo thirang chu atia chuti lai tak chuanin in ti buai te zinga pakha chuan iti chia mo ani le in ring ro khai o ti pai nang kap thoya kan ka thel chu atia asirai muron thlok chuan pumuanga pui mul le lam chu ron kap chhum ta mok mai ari thuaya chumi ruwa chuan pumuanga pui mul le lam alo bung ve mok ringot mai pumuanga thin rim lutuk chu apuak ke lo chaw ani a ron meng sala tun to mai hey napa enga tinge min ka ringot loading te you are under arrest antia ron vin kher mai a ron kap tu pa la chuan pistol lo lek fu chung chuan miron nai su ka kap lum mai tur chen nia tin alo vo le ta pumuanga chuan tak zet che hian min ka hlum te chu ila tum vel ani mo ni zat thlak in serif pistol pai phalna petu chu ka ni hi I pistol kha thlauman mola ni ringots antia chuta pumuanga zong apuak sa pai ngang hi ni boka ama arms lector reng chefu anom ngai lo muanga in ruat ang hian muanga hi ka muang lo ania ti pain an ringhal thuaya pistol keng chunga len ring reng pa chu acheve man thlat lo akuta tak chuan rongka sakta chuta pumuanga bok chuan rual in ban lo ka hlau awangin pistol pai phalna ka pe chuwa lom ta ka ruangin tuna min kana ni mang lemo dik tak chuan min fak molmol jok tur hi ni sin antia a pistol koma chut zot pa chuanin no pang te ayo pa zana chang po hrelo molutuk zu te hi ka ine ka in ti chame te in ti vele lo za thak ka in zat ve po hi in la in lo ti hrengot mai ro an te zia pakhat chuan pumuang keima min ka tumani kha khoi keima nga sokange tin lo dila ma se pumuang chu a thin rim laklo to tlat chuti ma maya ti dai theian to lo ente hei ka mui mul te hi nang ma wangin rual aban to lo ni hi napa ti pain an nekle chora chupa chuan pumuang min ngai dam ro ka ti pal liaw ani alo ti ta chul mai chuta nang hi ka tum che po ka ni hleinem ka ti pal ani ka ti chung poin milat nek vel mo idu tak tak ani chuan hian fair fight teng miang tin tran aron la let vea pumuanga ombora tak chuan aron pet chho vele ta athin rim ma thok ve ta tak tak ani nge yang stool chuan pumuanga chu an vom zuya serif tak tak ponilo a dok serif mai ka ngai sang leo I hmel te la hi a cheve ro puisi alan te zui rama chuta pumwa chuan stool buma lo thlek zo pain tran lak deuh angai don ni mo antia chuta khuvela hian hmui mul heti zoza hioma midang hmui mul poka bung silova ka hmui mul berkher ika bung hi ka ngai thiam theilo ani tin
nek le ta chor chor mai aril ruin ka duat thin te reng nen a than du nan tuk tin somin ka zut mam than thina hetia ka kho hoi tinuam ve tu min ka bun sak ringot mai hi chu hriat thiam harani tia a nek pa po chuan pumuang mingai dam ro midang hmui hmul emo ka ti ni kha tu hnuah chuan ka bun sak to mi lawang che please an tia pumua chuan naupang te te chutin min chang zor zor su alan ti trala pistol ka tela hin thiam lo khop ka tum fu mang si lova tum lo zok fu chut an ti zuya chuta ama kap tu pa oma chuan han tham sak pain ka hmui hmul hi han en chiang te nangma awangin hei ami hrin lo zo vek to hi engwanga mirong ka bun sak ringot nge ini kain me emin ihria arukin milo I sik lea ika bung tamai ani tro tin an dop vela chu pala chuan chitak hian a teulo chutiang reru ka pulo reng reng ka ti palani mingai dam ro alo ti chula chuta pumo chuan nang hi lo ngai dam ta ringot chila ka pui mul hian ngai o le mai ringem antia chu pa chuan ei sei hlei tawng tin lo changa pumo chuan chu chu ni don reng sin ani le zom le ro put it back antia ami thampa la chuan pumo ka zom thei to lawang min ngai dam ro tin lo ngien chula pumo bok chuan a izom le tura ni hrim hrim alan ti trala chuta enga tinge zom le thei tur si lovina ika bun hetianga hmui hmul imbalance lo tak chung hian mokale nang zom le ro mo zom le ro izom donem tin alan vo khur khura ami soi sakpa chuan chitak hian pumo ka zom thiam to lawang tin alo phadai mai chuta pumo chuan a ika bun thei chuan zom le bo I thiam turani I zom le lo chiang mo I re sok sok reng mai don ania ka pui mul hi inun na chete a hi chuan ka ngai hlu jok dai asin ti painan beng chora chuta om tham chung chu adin a pistolina a mai zone a chuan an tina thuai vat zom le ro zom le lo vai chuan thlok per wai khoping ka kam mai don chen nia kha zom le ro ti chin po lo om reng reng lova ka thei lovang ti ri ngot tin an vole khur khura kha zom le ro I tum lo mai mai ni kha tum na om chuan ko om an ti kha zom le ro ka ti ka thui oi lo chiang mo in na hle don nia tin a thin rim a so sang khar mai chuti lai tak chuan pu go sa lo lu ta a khaya pumuang iti om lo e mai du tok te mui mul mai mai te chu alo thang le meng chu tin a ron thela pumuang la chu a thin so ala dai lo ni ami sei sakpa chuan beng chor chungi han beng chorin ka mui mul hi amai mai lo sin sikei sin ka lon ma chu tan ka tum hlei dem chuti lain nang hian mo lo ka bunga evan ra thei don kha zom le ro thuai vat an tia chuta pumuang a chuan pathian thu chaw ngai to ka thungoi chia chia lai nang hian mirong kap ringot mo zapo hi zak chei nange ka hmui hmul te chu lakat bung vel le nga tia aril ru chuan ka hmui hmul chu kim don ta lo ani hi le hmui hmul chung ko kima darang kan len lai ni te kha ka ngai ngoi ngoi to bai don ni hi ti nai ngai to lungpuama chuta a hmui hmul ka bung tu pa chu ngonga hrui zel na hling chungin a kai ta lumena dora alu puya chuti lai chuanin a hmui hmul ka bung tu pa nge chuan pumuang ka zom thei to lowang ka thluk hian a phalo hrim hrim baka hmui hmul bung to nu zom le hi chu ka expat lo na lam ani reng reng alo tia aril ru chuan ka van hit fu lo lein tia pumuang a chuan lumme tu kiang a chuan lo langoi ri te la chep bung lovang kai me do lo tlat
he nap thleng sen a hi zom tir chin reng reng ang a zom le theilo ve chuang ka tlo then chok chok reng mai don ani ka bung thei si zom le thei si lo kalunga oi theilo ani atia